Awle, DZ Official Channel atangin Rintei Zun Leng Bungthumna ngaithla ang aw. A ziaktu Pu Lalrammawia Ngente. Vawran an chhungkaw chanchin min hrilh atanga thla hnih zet a liam tawh ang tiin chawlhni tukah hian a lo leng leh hlawl mai a. Chumi tuma Vawra ka hmu chu ka phu deuh zawk a. Thawmhnaw thar tha tak tak hian a inthuam a, a hmel erawh a la pawr tho mai. Jeans kekawr thar a ha a, kamis puan chhah chi a pawl a ha a, sneakers thar a bun a, a kawngah chuan a mobile handset paina savun ip a inthiat vauh bawk a. A kekawr iptea a sikret bawm ah langval kalh pawh chu ka hmuh hmaih hauh lo. Ka mitmei chu a hrethiam a ni ang. Vawra chu a then sak a, Pasiam, danglam min ti hle a ni maw? Chawlhni a ni sia, ka rawn inchei uluk deuh a nih hi, a ti a. Kei chuan danglam ka ti che pawh a ni chiah lo. Kan inhmu khat em mai a, i rawn lang dawn tawh lo emaw ka tih laia i lo lang leh hi ka lawm em alawm, tiin ka han pha deuh a. Vawra zawng mi a ni lo. Pasiam, Pathian miten dawt an sawi an sawi ngai lo. Ka thawmhnaw thar hak hi mak i ti tih i hmelah a lang reng alawm. Inhmeh min ti nge i ngaih a ti tha lo zawk tih pawh ka hmu vek. Inhmeh min ti lova, khawi dawr ami emaw ka ruk a nih i ring tiraw a ti ta mauh mai. Ka nui ringawt a. Chutah, chawlhni hi chuan ka inchei uluk ve thin khawp asin. Court nen ka rawn ri zaih dawn emaw ka ti a, ka lo nei si lova a ti a, a fiamthu chuan ka awm a ti nuam chuang lo. Khatiang thawmhnaw to leh tha kha khawlaiah i mutpui leh mai mai awm si aw, ka han tih chuan a nui ta chiam chiam a. Pasiama lah hi i han nalh deuh ila, ka tlukna tur lam hlir i lo chhut thleng nghal a. Ka lakah hi chuan beisei i nei sang lo teh emaw a ti a, a then deuh tha a. Beisei han neih san viau tum pawh hian a harsa si a nih hi mawle. Khawi dawr ami ngei rawn hak leh ri ngawt. Kan rulh tur te hian i lo ba ve ringawt a ni lo maw ka han tih chuan a nui ta kar kar a. A nghaktu awm loh lai hi chuan tu pawh hian an dawr thil te hi lak an lo phal em alawm mawle an ti zet a. Ka meng phar deuh a hmuh chuan tak tak a, Pasiam, i ngaih ti tha lo duh suh. Police in min rawn zawng lovang. Kar thum zet inhlawhna ka hmu a, ka che fuh zek leh nghal, a tih zawm zat a. NBCC hnuaia kawng laihna ah inhlawh fa ang chiah lo. Contractor te nau ang deuhin a lo va thawk ve a ni awm e. Sateek kawng phei lamah an che a, hahdam deuh takin pawisa tih tham fe a va hlawh ve a ni tih min hrilh a. Khua lum em avang erawh chuan a chau hle thin tih a sawi a, zanah a mu tlem bawk nen, chuvang chuan a taksa pawhin a tuar deuh niin a sawi bawk. Pawisa a nei deuh aniang, a tawng dan leh a awm dan a lang deuh tlat. A ri phar phar a, a hmelah zu hnu hma a lan chian em avang erawh chuan a hlawh chu tha tham hle mahse uainah a chantir hnem hle ang tih rinhlelh rual a ni lo. Engzah chiah nge i va hlawh a? ka han tih chuan a nui tat tat a. A chhe lem lo, mahse ba rulh tur ka nei nual a, tih tham pawh ka kawl tawh lo. Ka inluahna man ka pe bawk nen, inchhung bungrua lei ka duh ve bawk si, a ti a. Ka awih chiah lo chuan, Vawra, inluah pawh hi min la hmuhpui la tha ang. Hei leh chen kan inkawm tawh a, In leh lo inhmuhsak awm ta reng reng lo mai chu a dik lo. Chutiang taka bungraw thar i lei bawk si chuan hmuh pawh chak awm alawm ka han ti thut mai a. Vawra chu a nui chhuak teuh hle a, a insum chu ka hmu reng a. Khai khai, Pasiam, ka inchhung i luhna tlak a ni lo ve. Hetah hian inhmuh ila a tawk. I hmuh tlakin ka luah i ring em ni? Parole in te chu chuti taka han bawl chiam tlak a ni lo, a ti a, a aw chu a pha deuh a. Kei chuan i phat nasat danah in hi i luah tak tak pawh ka ring lo ve a, chuti ni lo se min hruai daih tawh ang chu. Khawi ang i luah reng reng a ka han tih chuan a khai a awmna veng pawh sawi chi ni lo, a ti ta tlat mai. A i tawng danah hian i inchhung thil pakhat mah lei loh hian i hlawh te chu i chen ral a nih ka ring ta tlat mai. Puitling tak hian awm tum tawh teh. Chutianga inhlawhna tha i hmuh chuan i hmuh chhun chhun te hi khawh ral mai mai lovin khawl tum teh thu tak deuh hian ka han ti a. Vawra nui hmel pawh chu a reh ve deuh a, a pha deuh daih hian ka hria a, chutih lai tak chuan ka fapa a lo tlan chhuak a, Vawra hmuh chuan a pa Vawr i lo leng elaw tih pahin a bawh nghal a, ani chuan a mal chungah a lo pum kai a. Vawra pheikhawk thar chu mak tih hmel zet hian a thlek vang vang a. A pa Vawr, chapal ni lo pheikhawk dang i nei law a ti ta mai. Vawra chu a nui hak a, eng danga chhang lo chuan, Bawiha, nal i ti em? Ka pheikhawk lei thar a nih hi, thil leina ka pe ang che aw a ti a. Ka fapa chuan a lu a thing a, A pa ten thil lei mai mai an phal lo, ka duh lo a ti ta tlat mai. Vawra chuan a ipte a zen ruk ruk a, cheng zatlang a rawn phawrh a, Bawiha engmah ka la lei ve ngai lo che a, hei hian i duh duh i lei dawn nia, la ngei ngei rawh, a dang pek tur che ka neih ngai loh kha a ti lui ve tlat a. Ka fapa kutah chuan pawisa chu a hmeh bel a, ka fapa in lak loh a tum pawhin pek luih a tum tlat a, a inchai nasa ta mai. Ka fapa mang ang chuan, A nu hei a pavawra'n pawisa min pek a tum a nia, tiin a nu a au ta chul mai a. Vawra chuan, I va mak reuh e, la mai rawh. Bawiha, ka duat ve che tih entirna alawm. La rawh kha, i duh leh i nu i pe leh mai dawn nia, a ti a. A inchai vel chuan thil tam tak min ngaihtuah chhuah tir avangin lo inrawlh pawh tum lovin ka lo thlir reng ringawt a. Vawra mizia chu mak ka ti tulh tulh mai a ni. Naupangin an ngainat zia te, Naupang chhawnchhaih a peih zia te leh a nei a uih loh zia atang te chuan paril lu chhia a ni lo tih chiangin ka hria. A dinhmun a tleu lak loh avanga chutiang mi ni ta chu nia hriatna ka neih len telh telh avangin ka lainatna chu a zual talh talh a. Vawra hrilhhai hmel ka hmuh chuan ka fapa hnenah chuan Bawihte, i pa Vawran a duat che nih kha, la mai rawh, a pa Vawr ka lawm e ti la, i nui pe dawn nia ka ti a. Ka fapa pawh chuan thu awih takin pawisa chu a la a, a pa Vawr ka lawm e tih pahin Vawra mal chung atang chuan a zuang thla tho va, pindana thawmhnaw nawt mek a nu awmna lamah chuan a tlan phei nghal a. Rei rial lovin a lo tlan chhuak leh a, a pa Vawra mal chungah bawk chuan a zuang kai leh ta thar a. Vawra chu a han thlek vat vat a, A pa Vawr i nalh lutuk, khatiang a nalh khan inchei ziah rawh aw, a hma a i hak thin kha chu a hlui tawh, a nalh lo, tunah kha chuan i nalh lutuk a ti ta reuh a. Vawra chu a nui hawk hawk a, ka fapa chu a biang a fawp a, Bawihi hi a fel ber a, a fing ber bawk, nalh leh nalh lo a hria a ti a, a hmel a hlim hle mai, ka fapa chu a ngaina tak zet tih a hmelah a lang chhuak a. Nakinah chuan ka fapa chuan, A pavawr, in in nei ve em? In neih loh chuan kan inah lo awm tawh mai rawh. Maw, lo awm daih tawh mai rawh, a ti leh ta sek sek mai a. Vawr chuan min han melh zawk a, a hmelah chuan khuar hmel a lang chiang hle mai. Ka fapa in kan hnena awm tura a sawmna chuan a thinlung a khawih tih ka hmu reng mai a, chhan mai ngaihna pawh a hre lo. Ka fapa vek chuan, A nih leh a pavawr, in inah min hruai rawh aw, ka lo leng ve chak e mai, a ti ta zel a. Harsa tih hmel tak hian Vawra chuan, Bawiha, hmuh tlakin ka nei lo, i lo lenna tur in pawh ka nei lo alawm. Nei la chuan ka hruai daih tawh ang che, in ina awm chu i phal tak tak a maw? a han ti a. Ka fapa chuan rang fahran hian, Phal teh reng mai, ka lawm ngawt ang, min duat dawn si a tiraw a ti mial mial a. Vawra chuan, Mahse, Bawiha, zu te ka in thin a, zu rim ka nam anga, rim chhi ei ti anga, min awm tir duh lo leh mai thei sin, kei chu ka sual si a, a han ti a. Naupang bia a ni na a, a thinlung chhungrila a pai reng a sawi tih a hriat hle. Chutah mak tak mai hian ka fapa chuan, A hau e mai, a pavawr, kan inah chuan zurui te pawh an lo leng a, an duh leh thutthlengah te an mu a, an duh leh an riak a, a nu leh a pa te pawhin an hau ngai lo, nang pawh an hau lo vang che, kei pawhin ka hau miah lo vang che, a ti leh ta mai a. Vawra chuan chhan ngaihna hre ta mang lo va, a lo luh tir a, a hmel ang kha a pu tawh lo va, kei phei chu melh pawh min melh ngam tawh lo. Ka fapa lu ah chuan a hmai a nawr a, a kuah bet a, inthup tum em em hian a awm tih ka hmu. Ka fapa lah chuan vawra rilru hreawm pawh hre lek lo hian tichuan kan inkhawm dun thin anga, kan tawngtai dun anga, lehkha te min zirtir thin dawn alawm. Kei chu biakinah te ka lam thin asin a la ti ta deuh deuh va. Bawiha hi naupang tawng duh tak, mi biakna fel taka chhang thin a ni tih hre mah ila, chutiang taka a titi chu ka la hre tam lo hle a. Vawra kianga a titi siam siam mai chu a mak ka ti a ni. A nel tur khawpin Vawra hi kan inah a khawsa tam pawh a ni si lo va, a lo len chhun lah hian kan pahnih hi inkawm ber kan ni thin si. Bawiha vek chuan, Kei chu Sunday sikula kan zirtirtu ten zuina that loh zia min hrilh thin a. Drugs tih te, thil ruk te, mi tihbuai te a tha lo tih min hrilh a, ka awih lutuk. Kei chu ka len hunah zu ka in lo vang a, drugs pawh ka ti lo vang a, fel takin Pathian thu ka awi ang a, pastor ah ka tang dawn. Kan zirtirtute chuan misual pawhin Pathian thu a awih chuan vanram an kai dawn tih an sawi a, kei pawh vanramah ka kai dawn. Isuan naupang te a hmangaih a, a thu ka awi anga a hnenah ka awm dawn. Vanrama kai i chak ve em? tiin a pavawr a mit tak chu a en leh ta kal mai a. Pastor a tan chungchang engmah a kianga kan la sawi lan awm ka hre si lo. Chutiang te a han sawi ta mai chu kei pawhin mak ka ti thlu a ni. Pathian thu awih a pawimawh zia te, missionary te ropui zia te zawng a hriatthiam tur tawk hian kan nupain kan hrilh ve thin a. Sunday sikul lama an zirtirtute thu hrilh chuan a nun a lo kaihruai tha hle tih ka hre chhuak ta a ni. Buai titi chuan vawr awm a ti nuam lo tih ka hmu thiam reng mai a, naupang tawng chuan a nun a khawih hle tih pawh hai rual a ni hek lo. Vawra chuan bah deuh hian, Kai ve chak e, i kai chuan ka kai ve chak. A nuam awm em alawm, i fel si, a han ti a. Buai chuan phur fe hian, Ni e, apa vawr, a nu nen, apa nen, nangmah nen vanramah kan awm chuan a nuam ngawt ang tiraw? Hremhmunah i awm daih ang tih ka hlau lutuk. Hremhmun chu a hlauhawm lutuk tih kan zirtirtuten an sawi asin, a ti leh ta a. Vawra chu dan chepin a awm tawh tih ka hmu reng a. Bawia ti ti tui lai chu pawhchah pawh tum lovin ka lo ngaithla reng a. Vawra chuan hremhmun chu engtin nge a awm an tih a han ti a. Bawia chuan a sa lutuk a, mei alh hlirin a khat a, misualte chu thi thei lovin an awm reng an ti, a han ti a. Vawra chu a han en a, Apa Vawr, hremhmunah chuan tla miah suh aw, a hrehawm dawn sia, ka khawngaih lutuk ang chenga ka tap vak mai ang, a han ti zui leh nghal a. Vawra'n chhan a tum lai takin a inkhawm thawmhnaw tur nawt zo a nu a rawn chhuak a, a thawmhnaw chu a bel mawlh mawlh a. Bawia chuan a nu hnenah chuan phur fahran hian, A nu, apa Vawra kan hnenah a awm tawh dawn asin, a nuam awm tiraw? a han ti a. A nu chuan min han melh ralh a, chutah nui chung hian, Ni e, a nuam dawn lutuk. Apa Vawra nen khan in inkhawm thin anga tiraw? a han ti a. A nu tawngkam hri a, Bawia hlim ri chel chu pindana a nu nen an luh thlengin kan la hre thei a. Bawihte nufa pindana an luh hnu chuan Vawra chu a ngawi deuh ngal mai a, a rilru a buai hle tih ka hmu. Chutah ka lam a rawn hawi a, Pasiam, vawiin chu kan chhungkaw chanchin hrilh chhunzawm tur chein ka lo kal a ni. Ka sawi hma bak khan mi kalh tlat a, ka sawi zawh hma chuan ka awm a nuam thei dawn lo. Inkhawm lova inkawm pawi ti em a han ti a, kei chuan pawi ti hran lo ve, hun kan nei thawl zawk turah ngai ila, Vawiin chu inkhawm lo pawh a pawi lem nang ka ti a. Ka rilru tak chuan Sunday School a pawl la tur ka nih vangin ka zuam lo deuh hlek na a, Vawra chanchin ka hriat belhna hun pawimawh a niin ka hre si a, chutiang chuan ka chhang ta mai a ni. Hetianga inkhawm hun pawimawh lai taka harsatna nei min kawm duh hi an rawn inlar fo reng a, chutiang hunah chuan Pathian rawnin ka awm dan tur chu ka rel thlu mai thin a, ka nupui pawhin a hrethiam hle thin. Tuk thuan kan ei kham a, Bawihte nufa inkhawm tura an liam hnu chuan thingpui hang kan han in leh te te a, Vawra chuan an chhungkaw chanchin chu min hrilh chhunzawm leh ta a ni. Zan khat chu ka nau tei tia ka koh mai, Lalhriatzuali zanri ei kham muzal chu thawk leh khatah a rawn thu tung thut a, a luak ta puat puat mai a. A thil ei zawng zawng a luak chhuak nghal vek a, ka pa inthiar lai chu mang ang takin ka au chiam chiam a, ani pawh hmanhmawh phelengin a rawn tlan chho va. Tei chu a zawi nghal hnawk a, a pang ka han dap a, a sa vur mai bawk si. Ka pa nen chuan khumah dim takin kan chawi chho va, a chalsa chu puan huhin ka dep a. Ka pa chu a mang ang hle mai, hmanhmawh tak hian kan kawm chak lawk a awm. Kan compounder Pu Hranga kan tih mai chu a han ko va, ani pawh hmanhmawh taka rawn tlan thlain ka nau chu a han en vel a, chutah a bag a hawng rawk rawk a, MB number thum tinreng damdawi a tih mai chu a rawn phawrh a, fianah a chawk sawm nawk nawk a, Tei chu a han tulh a, enge a an teh reng tiin kan han nghak ren rawn a. Compounder chuan ka pa chu a kua lam te a sawisel em tiin a han zawt a, ka pa chuan a sawisel awm pawh ka hre lo, a luak a a pang a sa tih mai loh chu a han ti a. Compounder pawh ngaihṭha awm takin a awm a, damdawi mum hnih dang a hnutchhiah a, A luak leh emaw, a buai leh emaw a nih chuan hei hi in lo pe vat dawn nia, a ti a. A chhuak ve leh ta mai a. Ka nu erawh mihlim inti ho, inpawl ho na tel turin zanriah ei kham rual rual khan a tek chhuak daih tawh a. Tei a buai lai hian hmuh tur a awm ve lo. A ziaawm chhoh deuh tak avangin ka pa nen chuan kan thu dun a. Kan thenawm pa, kan chhiat kan that a, min ngaihven em em tu Pathianga pawh a lo leng a. Ka pa leh Pathianga titi chu ka ngaithla reng a, an lo neih chungchang te, an ram vah chungchang te leh chhungkaw boruak vel te an sawi a. Ka nu awmna awm chu a hriat sa vang nge Pathianga chuan ka nu awmna pawh a zawt hran lo. Ka rilru chuan ka nu chu ka dem a ni. Inchhung uap lum lova fate a han kalsan leh ngawt mai thin chuan ka thin a ti na a, a khawsak dan vel leh awm dan hrim hrim chu ka haw ru ngawih ngawih mai. Mahse, ka pa in a zil nih ngawt loh chuan kei a lo zilh ve na tur awmin ka hre si lo. Zan dar kua vel nih ka ring, Tei mu chuan thawm a rawn nei a. Chutih rual chuan chhuata a tlu thawm ni awm tak ka hre zui a. Rang lutuka ka thawh a ka va tlan luh chuan Tei chu chhuatah a lo let reng mai a. Ka han sawi a, a che hauh lo. Ka pa leh Pathiang a lo lut chuan khumah an mut that tir nghal a. Tei chu ni khaw hre lo hian a mut ngai ngaiin a mu reng mai a, a thi tai maw ka ti a, ka mang ang tak meuh a ni. Mawi leh mawi lo sawi lo hian Tei, Tei, harh teh, harh teh, maw han meng teh tiin ka sawi ka sawi a, han tih vak ngaihna ka hre si lo. Kan thawmah chuan thenawmte pawh an lo tlan lut ṭak ṭak a. Compounder hnutchhiah damdawi kha ka pan a han siam sawk sawk a, tula han tum chuan Tei chu an pawh a ang thei ta lo. Ka pa mang ang thin tawt lutuk chuan midang te pawh ngaichang zo tawh lovin, Thana, i nu zu ko thuai mai teh min ti a, ka pa chuan Thana ti ngatin min ko thin reng a. Kei a hamhaih mang ang lah khawiah nge ka nu a awm tih pawh zawt hmasa lo chuan ka tlan chhuak ve ngawt a, thim zingah chuan ka tlan ka tlan a, Kan khua hi kawng chhuk chho awm lem lo, kawn zal ang reng tak hrul, kawng kama in satlar mai kan nih avangin zai thawm ngaichang chungin ka tlan zel a, zan rei tawh lama han tlan khut khut chu mite ngaihtih that loh ka hlau hle rualin ka mang ang lutuk tawh chuan engmah ka ngaihtuah thei lo. Naupanga thuchang thim hi ka nel vak lo vangin ka hlau ruh ang reng hle a, kan khawveng hmawr lama ka tlan lai phei chuan thing ding a la tam si a, Ka khur ru zawih zawih mai. Veng mawng lam ka thlen thlak dawn lai takin ka ding lam tlar a, in pakhat atanga tawngtai ri ni awm tak ka hriat chuan ka ding ta chat mai a, chu in chu ka va bih ta dek dek a. Kawngkhar chu inkhar mah se a kau deuh avangin a chhung lam chu a lang thei rei ruai a. Kawngkhar awng atang chuan ka han bih a, mi tute emaw chu an thu ngei tih ka zu hmu a, ka mit ka han khap sak sak a, tlemin ka hmu chiang thei ta deuh a. Chhuatah chuan ka nu thiante ngei mai kha hmeichhia leh mipa a kawp te te hian an lo thu far mai a, an lo intawngtai vel chu niin. Pa pakhat phei chuan a tawngtai sak nu chu a chul a chul mai a, a tawngtai pah chuan a taksa chu a dap kual vel tih ka hmu thei. A tawngtai sakalah chuan a khat tawk hian, Amen, Hallelujah, Varno, Varno, the river Jordan is on the solo, an ti mai ni hian ka hria. Tawng hriat lovin a rak vel chel chul a. Mipa chuan a chawn, a mal, a dul thuar, a awm, a hmai, a lu a chul kual zel a. A chul nasat poh leh chu nu chu a varno ring ni mai hian ka hria. Ka thil hmuh mak ka ti lutuk chuan ka nau hre chang tawh lek lovin ka bih thla ta reng a. Ka nu chu ka hmuh mai lo vangin a awm ve lo em ni ang aw ka ti hman tawh a. Chu mite pahnih in tawngtai ang deuh chiah chuan midangte pawh a kawp te tein an thu hlawm a, an ri nuai nuai mai ni ber e. Thei leh thei lovin kawngkhar awng atanga bih chung chuan ka nu ka han zawng a. Tapchhak thim lai deuhah chuan tute emaw chu an thu tih ka hmu a, ka han thlir chiang a, hmeichhe thu chu ka nu ni tlatin ka hria. Ka chiang ngam chiah lo va, nakinah chuan ka nu nia ka hriat chu a han insiam tha deuh a, chutah chuan ka nu ngei a ni tih ka hre chiang thei ta a ni. Ka nu leh a awmpui pa awm dan ka han hmuh chuan la naupang hle mah ila ka thin a phu zawih zawih mai a, ka dinna lei ka pui chu a inphet tai maw tih tur hian ka lei lawk lawk mai a. Ka mit ka han chhin a, ka han men a, ka en nawn leh lahin ka mumang lah a ni der si lo. Ka nu leh a kawppui pa intawngtai sak chu chhuat laia intawngtai sak te lakah chuan nep te a ni mai ka ti. Ka nu tawngtai sak mek tu chu a aw atangin padua kha a ni tih pawh ka hria. Tap kawng hneng chiah hian ka nu chu a zangthal zawngin a mu a. A chungah chiah chuan ṭhingṭhi titih, zu bawh titih si hian Padua chuan a ṭawngṭai sak ta vel a nih chu mawle. Ka nu chuan a kut ding lamin Padua ṭawngṭai lai chu a chul kual a chul kual mai a. Padua lah a han ṭawngṭai uar em em khawp a. Auki chhawn tawk chiah hian ka nu chuan ṭawng hriat loh a han bei ta a ni a, an pui dun khawp mai. Padua ṭawngṭai reng lai chuan ka nu chu a tho va, a mipa zawk chu chhuatah a mu ve ta thung a. Ka nu chuan ṭhingṭhi pawh ni lo, a bua bawh tak meuh hian a zu bawh a. A mipa zawk chuan ṭawng hriat loh chhan chungin ka nu chu hnuai lam aṭang hian a chul kual a. Thlarau Thianghlim fa a ni, Amen, fa thianghlim, sual kai lo i ni, te an ti vel a. Chutianga ka nuin a han chul chuan Padua chu a Amen tuar tuar mai bawk a. Rapthlak ka tiin mak ka ti lutuk a. Ka dinna hmunah ka khur zawih zawih a, ka nu chu a ni tak si a le. Ka tlansawn leh daih mai dawn em ni aw ka tih laiin an tawngtai chu a tawp dawn ta niin ka hria a, ka han bih leh kher a, an la duh tawk dawn teuh lo mai. Padua chuan thum deuh bul bul hian inthen thianghlim hun a ni ta e, inthlit fim hun a ni ta e a ti hian ka hria a. An zavaiin an ding vek a. An inchul tawn leh ta a, a tira ka en ai khan ka hmu chiang thei tawh a, a hmei a pain a inchul tawn ruai ruai a. Thlarauin a thian thianghlim a che, helai hi a la thianghlim lo, helai hi then leh zual a ngai an ti a, an taksa bung tin mai chu an kut hmang chuan an thian thianghlim ta nih chu. Padua kutin ka nu puan bih chhung a zen a. Ka nu ke hmawr atanga a mal bul thleng a han thian thianghlim a, a chul vel ka hmuh chuan ka thin a sa zawk zawk mai. Ka nu pawh chuan duhthawh takin Padua taksa bung tin mai chu awmze nei thlap hian a chul chho zat zat a, dap kim loh a neih ka hre lo. Midangte pawh hmuh ngam loh khawpin a ni a inthen thianghlim hlawm ni. A va han rapthlak teh lul em! A tam zawk chu ka nu tiamin kawppui nei lai an ni leh nghal. Hei hi maw an thlarau ram sawi tei vet chu ten awm hlawm khawmin ka nu chu a kova koh chhuah mi ni chaiin ka hre lo va, hlawhchhama han haw leh ngawt lah dikin ka hre si lo. Mi kut kaiah chuan ka ding tlawn reng mai a, engtin nge ka ti ang? Zahzela inthiarna tur ka melh kual a, ka nute inthian thianghlim hun hmang zo nang tura lo chan chu ka tum ta a ni. Rei vak lovah chuan vanneih thlak takin an thawm a reh ve tial tial a. Kawngkhar chu a rawn inhawng ta a, chu ve leh va thleng ve chiah ni awm tak hian ka va tlan phei a. Min han hmu chu an phu deuh zawk hlawmin ka hria. Ka nu hnenah chuan mang ang em em ni awm tak hian tei awm dan chu ka han sawi a. Engmah sawi lovin hmanhmawh takin ka nu nen chuan kan in lam pan chuan kan kal ta hlawk hlawk a. Ka nu chu ka kiang lawkah kal mah se kan inthlat hle tawh mai ka rilru ah chuan. Ka hmaa ka nu kal chu ka han thlir thin a, ka lung a awi thei mawlh lo. Pathian thu chhalin maw khatiang tak khan an khawsak ngam? Ka hrethiam thei lo. An lo kha tih thin vang a nih lek kha zan tin a chhuah a lo chak a, zan rei tak tak thleng an lo inkawm khawm thin. A lo nuam em alawm mawle? Teh hrep hlawm chuan in kan han thlen chuan a lo reh deuh thiap tawh a. Ka nu chu tim deuh takin a lut ang chu tih laiin a tevin a hnai lo. Tihsual nei lo ang hrim a ngampa hian kawngkhar chu a nam hawng rawk a, a lut nghal mai nia mawle. A zuitu kei chu ka lo inthlahrung dak zawk a, Tei chuan ngai a awh a, a lo tha leh tawh hle a. Thenawm khawveng mi tlem te an lo la thu fual a, an zingah Tei pawh a lo thu ve a, a hmai a dang deuh bei tih lovah chuan a lo harh tawh hle a. Ka nu chuan midang lo thu te chu tawngkam tha a han biak a, lawmthu han sawi pawh tum lovin Tei chu a pan ding ngat a, a hmaa ding auh chungin Lungawi loh hmel fe hian ka pa chu a han melh leh a, aw chang fak hian Lalhriatzual heti em em hian a ni maw i lo der dep a, i pa Lellul lah hi ka inkhawm e e ke bale ti si, dam loh hlekah a mang ang khu chuk zel mai. Pathianah thlamuanna reng reng nei lo, zah pawh hi in zak lawm ni? Engah nge thih te hi in hlauh em em? Dam lo lovin a thih thei em ni? In thlarau chan reng mai a nep the the e mai, nep hlawm lutuk a ti ta chiam chiam mai a. Thenawm khawveng lo thu te chuan mak tih hmel tak hian ka hauvin ka nu chu an en a, mahse ani thin ur meng sen chu an en reng hreh deuh nge ni, an kun ta nghiai a. Ka pa pawh ka nu thusawi chuan a bar khaih tih a lang ve reng mai. Ka ho hian mak tih hmel zet hian ka nu chu a en a, a hmelah chuan mak tihna te. Rapthlak tihna te, rap awm tihna te a lo lang zut zutin ka hria a, inhauhna a thlen dawn avangin ka nu chu a chhang duh lo tih ka hria. Chhan tumin a ka erawh a ang zuau hman. Te ila hmeichhia tih takah a thil tawn kha a hre chhuak leh ni tur a ni. A lungchhe thar leh a, a men tiau ta mai a. Ka insum zo lo teuh khawp mai. Ka nu leh Padua khawsak dan tenawm tak kha ka puang vek mai dawn emaw ni chu aw ka ti a. Mahse, ka nu chu ka ti mualpho mai mai dawn tih ka hria. A tul tawp a nih loh chuan sawi tul ka ti ta lo a ni. Mahse, Tei leh ka pa a hauh duh tawk lo va, ka lam hawi a, nang Lellol pawh hi engah nge zan lai laiah min rawn koh buai? De daw mai, ka kham che u nia. Inpawl khawmna hun pawh i rawn bawh buai a, ka thiante pawh i ti phawk lek zo vek alawm min han ti chu ka sa zak mai a, ka insum hman lo teuh kher mai. Ka tih buai loh zia lah a hre chiangtu ber a ni si a, an chet dan tenawm tak erawh ka hmu chiang khawp mai, kha kha a hre lo tih erawh ka hria. Chumi zan chuan kam khat mahin ka pa chuan ka nu chu a be lo va, ka nu lah inbiak a tum bik hek lo. Tei lungchhia erawh a insut faih faih a, dik tak chuan ka nau chu na ka tihpui a ni. Khati khawpa thi thut thei dinhmuna a din laia ngaihsak lotu leh ngaihsak aia mipa dang nena nuam tawlin a rawn hau hrep mai kha zawng lak dam thiam har ka ti khawp mai. Ka ngaihtuah kir leh hian ka thin a la vit zawk thin. A tuka kan han tho chu ka pa chet hun a thleng ve ta ka ti mai. Chaw kan han ei kham a, ka pa chu ka nu hmachhawn chiahin hmui hmai sak ṭal hian a ding lah mai a. Chiang kek kawka ka nu en chung hian, Thangpui, i awm dan zo zai hi ka kham ta. I thlarau ram nun zawng zawng te hi hre lovah min ngai ni maw? Fate thlabar mang an laia ngaihsak a, hnema thlamuan ta ka ruang a, i han hau leh kei teh dul pawh min zah lova min han ti ngam mai kha eng hmeichhia nge maw i nih le? Pa kan ni a, a hun leh a hmun kan thluk avang chauhin ka chhang lo che a. Nanga ker kawr lah chuan ka theih tak emaw tiin min han an khum ta dah rual a, i zak lawm ni? Hetiang teh hrep hi a ni maw i lo nih? Ka duh a ka mak a, ka duh a ka pawm mai mai theih i nih hi in hre lo vem ni? I khur bin tui duh chhunga saw i duh leh va luh khung la, thlarau ram, thlarau ram tiin in duh duhna ah vak raw lai ula, kut te dawh ta mai mai che u. Khanglang che hian ka thin hian a tuar dawn lo mai ka ti. Thangpui i sim loh chuan a pawi hle ang aw, a ti ban ta chalh mai a. Ka pa, pa zaidam leh thuchhia tha sawi zen zen lovin chutiang taka a thin urna a han hri thla chu ka nu pawhin a beisei ngai hauh lo aniang, a ngawi kar a. Mahse a mitmeng leh a khawsa ziah a tlawm bik hauh lo tih ka hmu. Ka pa lung a awi thei mawlh lo. Thangpui, ngawi kawr ringawt lo khan min chhang rawh. A eng chu ngei thlan. Duh chhung ang nge kei leh i fate hi. Kohhran pawh hi an mit a kham tawh teh a nia aw. A hminga ka nupui i nih avanga zahna ka tawrh zo zai te hi sawisên pawh a ni lo. Pathian Thlarau Thianghlim hming chhala mipa dang nena nuam in tawl te hi an hre lo emaw i ti a ni ang e. Khawtlangin an hria, i hnuah an nuih tet tet che hi. I thlarau chan hi ngaihtuah chiang rawh. Setana thlarau, ramhuai thlarau, hurna thlarau lek a nih hi a ti ta hmiah hmiah mai a. Chutiang taka ka pan a han tih takah chuan thlarau dik chang inti ka nu a ter ve ta at mai. Hmai zang thal at hian ka pa chu a en a. Ka pa hi pa dungsang lam a nih avangin a ni nupa ngai ve tak pawhin a chhoh en deuh a ngai reng a. Zualti Sami, ka thlarau chante thleng thlengin a ni maw min beih ngam a? Pathian thlarau hi i zah miah na nge? Nanga inti kohhran mi, thu tak pawh mang si lova rawngbawl, a tha ber ni awm taka mite zirtirtu i nih hi i inhai em ni? I hetih vang a nih hi thlarau thianghlimin min chuaina kawng pawh hrethiam hauh lova rinhlelh melh a min lo melh thin ni. Mai mai che hian ka hming pum tein min ko vel a maw? I tisa mi zia i pholan kha i hria em? Duh chhunga nen hian engtin nge kan awm i hria em ni? Sawi rawh, sawi rawh, i zak chai lawm ni? Engmah hre chiang si lo hian nang zen tel mi hian kei van mi hi khatiang khan min ti tawh reng reng suh. Thlarau thianghlim pawh i zah lawm ni? Duh chhunga hian a kut tin ther pawhin ka taksa hi a la khawih lo. Mawi lo zawngin min ti ngai hek lo. A sawiin sawi tawh reng reng suh a ti ve ta tan tan mai a. Ka nu dawt sawi ka han hria chu ka lo tawng ve teuh kher mai. Ka thil hmuh zawng zawng kha puan vek mai duhin ka tho hman hrelh nghe nghe a. Mahse engin nge min nem thu pawh ka hre lo, ka thu leh chawrh a, ka ka chu a chip tlat mai a ni. Chutiang taka a tang huai ngam chu ka pa pawh a inthiam lo leh deuh a ni ang. Mahse, ka nu lakah chuan duap kai hmel a pu hauh lo. A thin ur zualpui a reh deuh tawh a niang. Aw ka nem chuang hauh lo hian hetiang taka chhungkua ngaihsak lova i awm hi nu awm dan tur a ni lo hrim hrim. Engkim thlahthlama duh chhunga i zui reng mai hi tun nge ngaihṭha takin thlir liam ang. Kan chhungkua awm reng i duh lo a nih chuan i chhuak thei ang, a ti ta hmak a. Ka nu chu a la zam teuh lo mai. Mahse tlem chuan a awki erawh a nem ve ta deuh. U Zual, thlarauin min hruaina leh min kohna hi hnar thei ila chuan hetiang hian ka awm bik lovang. He khawvel thil lungkham hi sual a ni a, Pathian dodalna a ni bawk. Van mi nih a, van mi nihna, thlarauin min pekah hian ei leh bar zawn lungkhamna reng reng a awm tawh lo. He thuril leh thutak hi i la pawh lo vangin i hrethiam lo mai mai a ni. I nupui awm dan avanga zahna i tawng a, i zak a nih chuan i la tisa mi hle tihna a ni. Keimah hian zahna inhmun reng a chang tawh lo va, he ka taksa boral tur leinatna emaw, khawngaih emaw, lungkham emaw na ram hi ka kalsan ta. He inchhung pawh hi thlarauin chhuahsan tura min tih emaw chauh lo chuan ka chhuahsan dawn lo. Tisa mite tih luihna emaw, nawrna emaw avangin khawiah mah ka chhuak dawn lo va, thlarau thu lo chuan chhuak ngam pawh ka ni hek lo, a ti ta pat pat mai. Ka pa tih ngaihna hre lo chu a ner leh nak nak thin tih ka hmu reng. Ka nu lah a tawng huai ropui mai si a, hemi ni hi chuan engtin tin emaw an thinur chu an bengdai thei ta hram a, ka nu leh ka pa inkar keh chhe tur chu a him ta hram a ni. Awle, khati zawng kha Rintei zun leng bung thumna a lo ni leh ta a. Like leh comment min uar sak ve hram hram turin inkhawngaihna ka rawn dil nawn leh a. He ka channel hi i lo view ve ta rau rau a nih chuan i lo la subscribe lo a nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve hram bawk dawn nia aw. Tichuan bung lina min lo ngaihchan sak leh vek bawk dawn nia.